zanina chuan Martial Universe kanen chunsom lenga episode masa khan lindongan lin Langtian a han chau ti kan thlir ho towa mi pui ho chuan makan lo ti hle ni Elder Lin zena chuan lin Langtian ate ang ron chau tla kan ni lo thu lo soya ma se Elder Lin mo chuan an da na chuan mi tu point chau na siam thei thu lo soi ve thung Elder Lin zena chuan lin Langtian an aniang beinan huna nei lo thu lo soya a beitla kan yam tian sin nan phiruna pani lin khinale lin mo chuan he photangai thu lo sei bo lin dong chuan an chau na chu lo poma phiruna te chu anin ring tokin lin dong chu be ron thaman ngai lowa a be du zok thlang turin an tian ni ma se lin dong chuan chu tinga ngai lo thu lo sein an pani chuan ron be turin a lo tia a technique soma man nuwa an pahnia la he thei lo chuan atlom ti chu apom tur thua sei bo phiruna te chuan an divil pam technique mangin an ron be ngala lin dong chuan teng le a lak sak 9 level technique kha lo mang ve thung a technique khat lek mang chuan lin dong chuan an he ve ve ngal theya alo mutu mi puite chu thong hle ni lin Langtian ale lin dong in be tur chu a munam don hle tian kha thiam ngala Elder Lin zena po chu rilro ha than hle bo ma se lin Langtian chuan lungai na tur ram lo thu lo seya lin dong chu online chak hlei zia zuk mu tir tur thu sei bo林郎天滚下来 lin dong chu chak hle ma se lin Langtian a em chuan he thengim lin mo chuan ngai tu buai hle ya lin Langtian a han chau chu lin dong chung te po chuan makan ti in apa phubala ka tum tian lo kha thiam ngala ni ami huat ber rahma adin ta ka chuan lin dong chen sum rei thei to lowin ava be phei ngala atira chuan lin Langtian chuan alo ngai ho mel hle ya din hun po sa nei lowin lin dong chalo be len ve mai mai ani ma se lin dong chuan energy creation stage to ber kha chung lek khan lo thleng man tia khre chuan be ve tak tak atum tana online chak hlei sia khre chu tir tur thu lin dong chu khil ngal bo lin Langtian energy chu lin dong po chuan chakalo ti hle ya teng chan en khan an cultivation level chu inang reng ma se anin chak hlei hle ti kha the ani lin Langtian chu na ron be phei ngala可没有丝毫的减弱。爷爷，爹，你们不必担心。林动， lin dong chu chaklo deuh sok angin lang ma se a demonic ape transformation kha ron mang ve le ngala anin he to khle ni branch clan mai mai mi lin dong chu lin Langtian tan po be fe thamani wangin clan member te chuan makan lo ti hle ya lin dong chak zia chuan sei luai luai bok an fangna chu lin Langtian chuan anin to ema wangin lin clan te creation technique chu ron manga lin dong chuan a 9 level technique mang khan a clone lo siam ve le ngalin an mental power mang chuan an lo ka bleta a be na chu lo dang vek thein a mental power mang chuan lin Langtian chu be chun som ngala mental power ko lo mang thei tian hre chuan mi puite chuan makan ti zual hle ni lin dong chu a che thazo ka tang ve tana 人家小子居然还会使用精神力，狼天反倒是被林动给压制住了。林动的精神力竟已达到了高级灵符师的境界。 lin Langtian chuan a creation technique man lai mun hue tanga la kha ron mang ve le ya
lindong apo chuan a heavenly destruction world suppressing finger hmang chuan a lo be let ve ngal bawk Langtian a technique man chu a chak lo zo ka ma se lindongan hnena changmai tur chu pom thei loin a ko chunga devil spirit om chu ron pui turin Langtian a chuan a tia lindong apo chuan Langtian a po ar chu voile khata ron chak thut ti lo kha thein adang thei don lo ti khria a divorce ancestral sil chu ron mang vele in apo a ron ka chu chu lo dol veka world suppressing finger mang chuan a pe non le ngal bawk an power chu achak dun ema wangin in beina chu anti topwat lo chuan an chiat pui vek thei dona ma se zuk thel ngam anum mai lo ani chuti lai chuan tui mo hiaron thlok chowa an clan leader khalo ni in nirvana face lo kai towa atok to thule anin be chun zom zel ani chuan an clan chan ve top chuan an thi pha thei thu a soya lindong ale Langtian a po chu to ve ngalin clan leader chuan lindong a chu fak hle a branch family atanga ron kal chutianga chak thei chu alo be sei lo ani lindong ale an clan chuan vor Langtian a chak dan chu in kluk tok ema wangin clan leader chuan tun truman tournament a champion chu ching view to a hret thu soya clan leader chuan lindong a chu ron pen ma tu rati in clan mi puite ma a chuan branch family atanga ron kal champion thar lindong a an nei thu suk soin lindong a chuan a chung te thil du ber thin chu ati lo tling thei ta ni chumi hnu chuan elder lin mu chuan lindong a chu an clan leader muturin a lo hruaya an clan leader chuan thil poimo tak lindong a chu hrila duani champion ani the wang chuan lompuin a lo hlanin tuna tang chuan lindong ate chung kwa chu main clan a anlu ve to thu a lo hrila lindong a chuan ang tin nge an clan chuang ai zotin lindong a chuan clan chak tak an ni thu a lo soya an clan leader chu lo nuin engman la ni lo thu a lo soya lindong a chuan a thu soyom zia chu zot ngalin clan leader chuan an dynasty a chuan clan chak pol ni ma se dynasty dang mi te la ka chuan sex satli ang ba kan la ni lo thu a soya an dynasty pon lama chuan va chua duem lindong a chu zotin lindong a chu lo phur hle a 100 dynasty patil chungchang a hretoem lindong a chu zot lein lindong a chuan miss king zuin 100 dynasty patil chungchang a soikha a chuak zoka clan leader chuan soi chun zom lein an continent chu lalram palia anin thlen thu soya an dynasty chu dongzu region an tia aom thu sein an dynasty a clan khang khang te chuan 100 dynasty betilakal phatur zonnan inti singna an machon thin thua soibuk lindong a chuan chiting ang michak chungchuang te telna tur tournament po bo sai thei tu chu engklan nge an ni alo zota an clan leader chuan super sek an ti te an ni thu soin an lo sei thin dan chuan super sek te chuan mit khap kar lekin dynasty pakhat chu an nuai bo vek thei ani chu sek chak tak te chuan an sek join tu tur mithar chak zo kan ma mobile zela wangin chu tournament chu an buat sai thua soya lindong a chuan miss king zui po kha super seka zirlai ani nge ya ring halani leader chuan sai chun som lein heile chen an dynasty a him chan chu kumchan hi liam ta khan an klana chuan mi chak taka ron pian thua soya chu pa chuan super sector chu join thein ama wang chuan super sector ven him na hnuaya an dynasty chu a him hle thua soya masa chu min huatang chuan an klana tuma super sek join pha anum le to lo ani an klana mi tu mo berin super sector chu zom thei chuan an kan tan mai ba ka an dynasty pumpui tan in ngana an ni tur thua soibo clan leader chuan lindong ale Langtian a chu 100 dynasty betila tel phatur zonna an clan ayowa an kalve tur thua soya lindong a chu phur to hle ni an leader chuan an clan spirit treasure zinga pakhat adu bera thlan thei thu lindong a chu hrila atuk zinga linmu chuan lindong a chuan clan treasure da khom na hmuna chuan a hruaya kalkonga chuan elder linmu chuan
chu hmuna chuan spiritual power po chaktak ka ma wangin a cultivation level up nan po a that hle tur thu lindonga chu hrila an kan na achievement ro pui tak nei te chau an kan treasure a chuan an lu thei thu a seibo an treasure veng tu chu lin zia ania elder lin mo chuan kongkhar hon sak tur ati in lindonga lu ma chuan lin zia chuan an dan khang te chu lo hrila thlakat aya reya theilo thu le clan treasure chu pakhat aya tamalak theilo thu a soya chumi hu chuan lindonga chu lut ta ni clan chunga spirit treasure tam taka mu chuan lindonga chu phur hle a masa diwa chuan spirit treasure satlia mai mai an ni thu lo sei thung masa lindonga chuan a thu sei chu lo ngai poimo du loin spirit treasure te chu amalte te ina in chiang zela chuti lai chuan treasure veng tu lin zia chu elder lin zana khana ron hmuwa elder din huna chel theina na pui thei thu lin zia chu khilin masa chu mi ma chuan thil pakhati sakthot turina tiani lindonga te chuan spirit treasure chu la en kual mekin thlantur bera hrethiam lo hlea chuti lai chuan formation pakhat hi ron in siamin lindonga te chu ron be thutani anu dewa dio chuan chu formation chu ponlama tanga control ani te hrethiama lindonga chu formation mit zong chok turati in amit anti chiat chawin chu formation chu ati top theidon ani elder linzana khan linzia kha lindonga thatturina ti alo nia ponlama tangin treasure ven himna formation mangin lindonga chu lo be ani lindonga chu mental power mangin formation mit anti chu hanzong hu theya a power mang chuan in veng chho pa zelin a bloody spiritual puppet chu samona formation hanti chatur chuan a tir halbo formation mit anti chathei chu lin zia chuan makati hleya treasure da khomna chuan ang thilnge thlengan kha thei to don lo ani linzana chuan a chunga luta lindonga chu thatturina ti leya maselin zia chuan lindonga chu minarana ni lo thu lo sein chu formation chu master of nirvana chin chawin anti chit thei thu asoya be chunzom zelangam to lo ani elder linzana chu thinrim hleya aron cho huna lindonga chu la tha tho tur thu aseibo lindonga te ka ron lang vele in spiritual power dang dai taka feel thei thu asoya hanen fia tum ngal bo spirit treasure pakhat dragon limang tak hialo goma diwa chuan thilchei moina satlia an thu lo sein lindonga chuan lak china tuma ma se khoi che zo lo hrim hrimani a mental power mang chuan a kap china engtin ma theilo wang chuan a spiritual power chuan a kap leya ma se zia la nei thei chuang lo ani anua mental power le spiritual power chopola ka ngai chi ani rin nan ne wangin lindonga chuan a kap le china chu thil chu activate thei ta ni ma se mak tak main chu thil chu ron thang lian chak leya a energy ka chu top ngal ma se chu treasure chu la than bel zelani an pan hi chuan an chi ai to hleya treasure chu ri to ema wangin hnoila matla a thang chuan ti to vat lo chuan an treasure da khomna chu ati chiat vek dona wangin lindonga chuan a zui thlavata treasure chuan a thupe ka zom theina a blood essence da lu tuma ma se chu treasure chuan a blood essence chu lo dang tlat thung diwa chuan stone green power mang khan kho chin turin a lo ti leya lindongan stone green power ra ka hnu chuan a blood essence chu ka blue theita chu treasure twin zik pakhat chu ron engin peak of the heavy prison ti lo nia chu spiritual treasure chu lindonga ta ni to tina ni treasure chu lindonga chuan ti tele vekin akuta chuan a sang big leya diwa chuan a nei tu ani to wang chawa sang ani thu sein nirvana master kai to te pon chu thilri tak chu an hlau tur thu a seibo a treasure la ka chuan lindonga chu lungoi to khleya a treasure tur beran than felta ka chuan chu muna spiritual energy tam tak mang chuan an cultivate tran ta ni chu liam zelin thaka chu lo liam ve rang towa elder lin mo khan lindonga ron chu hun chu lo ngak mek ani lindonga ron chu ka mu chuan makati hleya a chan chu thakat lekan cultivate line manifestation face alo kai ve der to fangani lindonga chuan chu muna spiritual energy chakzia
lin mua na khilawang khan lom thua soya a cultivation level up thei pha thua sei bo lin mua po chu hlim hle a eng spirit treasure nge thlantak zo chui ngalin lin dong a chuan a treasure lak chu hmu ve a elder lin mua chuan makalo ti in chu treasure kher chu tu man an lak thei ngai lo thua lo se ni sei chun zomin ni ga lo tan huwa lin dong a chuan imperial city apa na ngai tur thua soya 100 dynasty patela tel tur sanna lindong a chu tel ve don wangani a hun la nei chun te chu lindong a chun a chung te bulak man na tuma episode 25 chu top ta ni